Jujing yo chu mei chemel chale du tak ni in kumni liam ta khan pasalatan chung ko hausa tak fapa adu em mai shen yan chu anaya mahse khang ani nei hun chung khan shen yan ero in a pe helin a hnaya a om chadu lawa mutpui po ala mutpui heklawa zana chuan a pasal ngakin nal takin mu thei moi tur chuan alo ngaka mahse anom puite chuan alo tlai don thu soin mu ma mai turin an lo shil thunga jingya chu a hnwal hle a mu tura a in bua sai lai vel chuan motor thom sha in a pasal shen yan motor nge ani a phur em alo ngakin shen yan po identify zuya jingya we ro a zak le deuh si a inbol na hmuna changa kalsuna tumlai tak chuan kongka ron in hongin shenyan ngei moi chu a ron langa jingyo chu phuzokin a taksa phiar fate chu melin a ril ru chu a boy hle a shenyan chuan ne omlem lo tak hian lo bia in enge amamoti alo zota jingyo chuan zak tak chungin kumhni lai an chen dun hnuwa po ala khoi ho lo nen chumi zan chu nupa ni na dik tak nei ngei turin ma ni in ti hwai sen chop chuan a thom no hak moi tak te chu an ko mu a ma se shenia ne ro angai te bokin nga tan ma ngai lo ang mai hian Mrs. Shen ni na bak eng ma pek thei anei lo thu shilin a thom no hak ang po chu ha to lo turin a shila amut na lama le tura shilin ani po akal son zui da ya jingyo yin anu le pa pian cham lum na a kaldun puya asom tur po soina hun anei talawa ju chung ko chen na lama po hlim taka hun mangin jingya po ama te chuan nuam ti lo takin avakal ve a anu shon lau juli chuan lo mu masaberin ama te ya akal chu alo chong el ngal le a api po chuan ron mu zuin alung oilo na mit meng chu hairwala ni lawa ju chung kwa chu an laka chuan retheya nga yin an ngai poi mo tok lawa jingyo pasal te chu apu a thin rim hle jingya unaw nu ju jen po lawin ro thwa yin shenyan thiam lo ni lawin jingyo zo ka ni arin thu in thiam takin a unaw nu laka chuan thu a her kwala ju jingyo pa Mr. Ju po chu lo in rolin in ne arem ti lo lai po in anu Mrs. Ju in anu ri tla thu alo soi ve lai ro in jingya chuan anu wang ni lawin ama du thlan na ani thu alo shil maka hun liam to ngai to le tin chum khat medical school la a in zia tlin thei lo chumin anzir tir tu chuan na sa takin hawa in thiam lo taka omlai chuan shenyan churon langin jingya chuan amma po chu ala shengai lawa mahse shenya ni ro in arun chan thunga magringo chu thilpoi mo berni lo thule zirna chu engki ma so na nei dan ani thurun shilin askore lo boy em anzir tir tu nu po chu angoi ngala tun huna party an nei na a jingya an lo hau mek lai chuan kongkala machanga thom ron omin shenyan chuan an naw te thil pek tam tak ron ken tirin akal theilo awanga thupa choina te po arun soi thapa chung thil pek zo sai hlu tham takan han mu meu chuan an pi ber Mrs. Ju po a hlim ta hle a Jojen le anu te ro chutia jingyo in api la kamar kan score ta vele ro chu an lo ngai thei vak lawa achunga enge motak ti tumin rahman na an siam zui ta ngal damdoi manga jingyo chu shai ruya mi padang ne na mudun tir chu an tum berani jingya churon lang le in ruti sha zat hian akal ngil thei to meu lawa a omna lai po chu sha chiang lo taka lu chu hai moi moi in room pakhata ammu a taksa a danglam nan na sa takhlenga wang chuan lumti in a boy hle chuta kongka churon in hongin ama ang che a roi mi pa pakhata ron lut ve boka jingya mo renga ron hu chuan in sum na tla cham takin aron bo ta rak maya jingya chuan a thim ema wangin tunge ani a she thei lawa theilawin lo tang ve ma se rei chu a dai bek lawa a taksa ten an phat san miau si a mi pa mut pui chu a pasal shenya na nge ani ti ero sha se loma wangin anui zok nge mai thei ani
darkar khatnuwa chuan jingya churon harin shenian hmel pawh en lem lo chuan mahni in thiam lo nana sa tak nen chuan room chu a chhuah san ngala elevator a luh dawn chuan rawn chhuak ve mek nula pakhat nen in su in a hman lawka thil thleng awanga zahna in a tuam mup mup awang chuan a hmel pawh en lowa ngaidam dilin a kalsan le ta ngala chu nu ero in jingya hmel a hmuh chuan mak ti taka meng kawkin shenian a hre chhuak zawka chu nu chu shenian ngai zawng ve em tu suming yu ni in chu zan chuan shenian hun hman pui ve ngei tumin damdawiin alo hrai rui hi alo ni a thil thleng vel a hmuh chuan hlau thawk takin shenian awmna room lam chu a pan ta ngala khuma saruak a shenian lo mu reng a hmuh chuan a ril ru chu a buai kher mai e chuta a har lo ti a hre bawk nen chu zanna a awmpui anga lem changzoi turin a thawmhnaw chu phelin shenian kiangah chuan a in tholh ve ngal zat jingya pawh thin ur taka a pa ta in lampanin a nu hron le a fanu ju jen te lo in be mek lam chu a pan ding zuia chumi te pahnih pawhin an rua hman angin thil a kala ngem ti ngai twa in an ril ru chu alo boi ve lai taka ni boka jingya chuan an bulawa thlen chuan thin rim takin a an khum ve ta phiar a hlo renga nei to bik lo ju jen chuan lo chang ve deuh mahse jingya chuan an thil ti chu a pa a hril ni vai chuan an tan a that lo tur thuwa a vota ka ero a ngawi hmia a jingya kalsawn thleng chuan soile tur pawh an hre lo jingya a kal liam ta tia ero pilawi chuan a fanu hnenah chuan engkim a dik vek mayang ti in jingya taksa a chin chian a awm te kha an chena sa hle aniang ti in rang takin an miroi pa betur chuan a phone chu a phor ta ngala an chaw zong chu ril runa taka jingya chuan lo ngai thla in a va biak pa in an nula soi hmu zo lo thu a lo soi lai te chuan pilawi te nu fa chu a thawng hle a an ni chu room dik lawa akal ti na em ni ti in an ril rua ha hle jingya pawh anin lama kirin shower a nei zuia bathroom ah chuan ril runa taka tap zoi zoin a thiang hlimna a pasal tana alo khek ve ngat ngat chu mihring a hmel hriat pawh ni lo laka a hlo ta der mai si a zakin hreuma ti zia chu thu mai a soipon a fia zo kher lawang a mutna hmun a thlen chuan in thiam lo na nen hun hmangin a tap reng mai a tan chuan hun har sa taka ni a tuka chuan rai lo na damdawi chu a eita a thut khawm na room sofa chuan mu hil zuin a har le meu chuan a pia lok tu ver bula a pasal lo ding reng chu a hmu ngala rang takin a in siam rem zui ngal shenian pawh ron hoin jingya chuan alo va haw hma ve ti in thatak chuan in sangmar teuh chungin alo bia a shenian pawh in an nula ten anom sam lo thu an soi thu shilin a ngai twa dewa wang ani thu chu a zep lo mahse a hnu loka a damdawi jingya ei ngei chu ron lek chhuakin in hum ru le nel awm lo tak chuan eng thil nge ti in ron zawt ta ngala jingya chu in soifia ngai na a hre lo a mitui chu a tling pama shenian la in ngoi run chungin a melh kur thunga a taksa a zan lama an che na hnu hma lang ruak te chuan thin rim taka in hum ru tirin a ril ru chu an a ve hle thiam lawa in soifia jingya in a tum lai chuan shenian chuan lo pot cha thwain kumhni chung anin nei to a alaka mo phurna hlen turin engma chet ala lawa chu wang chuan ama po dem the ani bik lo thu chu a soi tamaya ama ero chu mei chite nom takani thu shilin an chung ko tan chuan a din hmuna din ero a phu to ho lo ti a hril thunga jingya chuan mi tui luang zoi hian in chen alu emni ti in a zota ril runa tak chung chuan khang anin nei hun chung te khan alaka ril rudang apu ve reng em ti zotin tlem talin a ril ru alwa ve thi nem ti chu a zot ta roya shenian chuan alaka ril ru ape ve ti chu a hai bik lo mahse a soi chhuah dawn lai tak chuan damdawi bawm bawk kha hmule in chu chuan a tawng chhuak mai to tur chu a danga chu tianga pawimawh to lo thu a hril ta zawka
chuan midang hne na pawh ama chuan hrilhfiah tura hrilin nihnih chhungin alo yarin inchinna vel alo ti fel vek tur thu a hril hnuah a kalsan ta ngal jengya chu hriawm ti ngoi ngoia indom konin atan chuan mangchhia ang mai ani a hrianyan tawng kam tin te khan a vil ngot ngot mai si a thianu king chu bia in hmuh puiah sawma in bun ruanna amamaw ve em ani king chuan hun nei tam lo hle a ana thaw hma awla nei tur thu hrilin hmutura kal mai turin a hrila jengya pawh rang takin a kal ta ngal king nen chuan in hmu in mahse thu taka soipui hma ho chuan a ho tu te lama tangin kola don ta ka wang chuan rang takin interview an neina tur lama chuan a luh sana ngai le a jengya pawh ho zawk mai atum zui mahse kar hon hma deuh chuan a piah lawka motor rawn ding chu enin a chhunga tangin hrianyan ngei mai chu pangpar bawr nalh zet kengin a rawn chhuak ta mai a piah lawka jengya ding chu a rawn hmu ve lem lo jengya erawh mak tih luata a thil ken lai pawh hre chang tawh loin a thlau top thunga hrianyan chu zoi lutin zooming you interview na a tel ve chu ava hmu a reporter te ho poin anin kop ngeya ngain an lo fiam ve na sa hle jengya erawh ril runa ngoi ngoin kel khata alo chap thunga in thlak na room lam an pan hnu chuan jengya chu biak ngei tumin a pan ve ngala mahse kongka hon hma a an thu suya shat awang chuan a tawp chawt thung chuta thil chiang em chu in then chung chang kha alo soi vek to ti le a zan hma selama thil thleng an soi chu ani hrianyan ngei pawh in mo phurna alak ngei tur thu lo soin engkim ati fel hnuah mengyu nen bulchan that chu atum dan le amu phurna ni in angai bawk jengya pawh in su man loin a rawn hawng ta thua ya mitui tling pam le ril runa tih hriat lutuka hrianyan chu mel ngot ngotin hrianyan te pawh rang takin an lo ding chhuak ve ngal mengyu chu in la fel tak hian a fala anin biak theinan a kalsan ta boka in hau lo turin an hril hram boka ngei ve tak ani mengyu chhuah rual chuan jengya chuan hrianyan chu chiang lutuka melin phasan tu chu ama chau ni loin ani pawh ani ve reng thu chu a soi ve ta hme a chu mai ni lo a twar tu ang hiala ama chu in chhuah in mengyu nen anin nei theinan chu tiang tia chuan a pu ve ta thung hrianyan pawh chuan atan mengyu alo om to bawk nen chutia phasan mai atum der lowa in chen an ngai thu soi le in anin nei chan pawh mangai na wang ani lo ti an chian dun viau thu a hril ve ngala mahse jengya chu tlawm mai atum bik lo anni pahnih in nuam tawla alaka an thil ti hre chang lo le ka an nom ai chuan ti hriawm chu atum ru ve hle a then dawn lo thu chu a soi ta mak thin rim thin lung ke chebok si chuan kalsanin a nga fan chuan hrianyan thinlung pawh ala hne theih kha ala bei sei ve fan thina mahse tu na erawh a hria chhuah tak chu a nei theih lo na chan ber bawk chu hmeichhe dang ta alo ni reng si ti chu ani tra lo tum mahse thinlung ana thi chuan in sum har ema ani pawh chu a in sum thei ta bik lo ni thum hnuah chuan jengya chu a medical school lama kal le to in experiment nein ani lenga a zo hnu lok chuan zooming yu chu ron lang ve hlolin jengya chuan anin hmel hle in belok turin a ron sawma jengya chuan huna nei lo thu in lo chang ve mak nangin a rei lawang ti in anor lui deuh tlata jengya pawh a kal ve ta nge an thu dun hnu te chuan anin hlat hle a tua mama chu zam hmelan pulo mengyu chuan bulchan hmasa in hrianyan nen an chen chin chu zak map lo hian a hrila a laka mo phurna lak nge du thu te nen chu tiang lam deuh hlir soipuin jengya chu chen moi turin a hrila jengya la in chu tiang moi in hne tir alo tum lo na sa mengyu bok chuan atan chuan ani aya a hmasak fe thu te hrilin hrianyan nen anin som na chu nor nan tak mana tuma jengya la lo dwai du bik thak loin atan a hmasa bere mo hmasa ber lowe mo dan hma a anupui ani thu chu alo hril hmasa hmaka
masak lam ai chuan thil poimo zo ka ni thu chu a hrilh ve ta mak shanian nin anin zom na po ama ming thatnan bak man atum lo ti a hre ve ka ra ngatan ma angai du ho lawa chutia anin hnialai chuan shanian chuan jingya chu aron ko le ta nga la jingya chuan nuam ti hmel tak hian a pasalin alo kol thu soin loudspeaker chu an on nge ya pa a ti in a ko zui bok shanian chuan in pui lama an kal hun tur ani thu ron soin jingya chuan school lama ala om thu alo shila lamai tura phur taka shelin phone chu ada zui maka mengyo thin rem taka lawin hum ru chu melin akal sana ngai to si a adu du in adu chen chen om tura shelin poisa do kana ada zewa phur takin akal san tadai ama to ka angai om ve hle kota shanian alo nga na athlen chuan nui sang hian motora lu ngal mai atuma shanian chuan lo dang vatin jingya ina mel chuan pa atia ko to lo turin a shila jingya la chuan ole lo ti ol sam the nin motora alut ngal shanian te in puyan thlen chuan apu chuan alo lom hle a jingya chu adwat em bok shanian chuan a en kol cha empty te lo zo thwai thwain jingya chuan shanian an mel le te nuwa a en kol cha thu alo soya mahse an zinga lo thu ve reng pwg feni chuan an om sang ti thoma sha thu soin apu in chu thu a hre cha chu a mela dur ngal khupa kumni lai anin nei nuwa po fa an la nei lo na chana ni ang ti ya a soile phei chuan alung oi lo zwal hle thau chhuak ngalin thin rem tak hian shanian chu a room lama a fala in biak nei pui turin a shwai ta ngal puishen na chuan atu pahne na chuan jingya nen an chen chin chu zo tin thatta ka en kol turin a shila anin nei chan po chiang taka shil non le in jingya nu in anun na a chana wanga a ru let ve theidan tura thutia mani miau wangin chuti maya jingya a chen mai chu a rem ti don lo ti a soya shanian chuan hnial ve tu mahse apo chuan jingya nen fa an nei nuwa chau a thil nei zong zong chu a hminga ada tur thu a shila jingya a chen ani ero chuan a ro lo tu tur chu angai to thatle tur thu shilin thu dang engma angai thadu to law shanian chu an re na tur room a chuan thin rim takalutin jingya le khabulo chair mek chu a le khabu chu lak sakin a paisun ngala chung thil zong zong te tuwa chuan nga yin piwi ne na an chung chang shil tuwa nen jingya la lo lung oi lo ve bok ama ang thawin piwi angai na big lo thu alo shil ve maka shanian chuan du tok mai tum lo a ro khom tur a nei theinan chuan jingya man po chu apoi ti talawa khoi tuma anor ta ka chuan jingyo chu alo in dangwat shanian la in anor lui ve zel boka khuma chuan anin nor ngat ngata jingya chuan chap chunga tilo sham tura ngen mol molin amang ang ta hle a chuta shanian chuan sha chhuah zok nei khaza na me chengin na orol ngei kha rang taka in la shangin a thauzui nga la chap to lo tura shilin anin chen ma chu a pasal ani reng thu le mi pa nen in nei boi to lo tura shilin puan danga la a chhuata mutna asiam zui ta ngal atok zing an tho chuan apu chuan alo mel dun na sa hle a shanian ron in dom thla chau mel takte chu enin engemaw a thleng nge ya alo ngai dokan an kil ma chuan shanian chuan mengyu hne na changin breakfast ai puya somna adonga jingya po message chu alo mu ve le pek shanian chuan apu hne na company thlen thwaya ngai thu chuan lam siamin traffic a zam bok nen breakfast ai lawa kalmai atuma apu ero chuan alo phal o zong lo eng angpon hnial mahse jingya la in chim om chhuah in alo la pui zuya tok chuan e zuwa te chuan jingya po a school lama thla angai thu te shilin shanian chuan motor a nei ve reng thu alo soi maka jingya la in pa a chia a workshop a ka da dai ti thei hilem ni alo la ti le then zuya shanian tan po hnial ngai na om ta law akil vele tange nge a ban huna po lam le thlap tura apu chuan shilin shanian po in a hnial ta law
school lampana jingya ne nan tan la chuan shenyan chuan jingya chu a che dana chuan alom lo hle ti a hrila pa a ti po chuan kauto lo tura hril non le in do thei chin a nei thu chiang takin a hril non boka jingya chuan chan po a chang thapei lawa ban huna ero lam le ngei turin a hrila shenyan chuan taxi lamai turin lo shil mahse jingya chuan ani chuan apu bia a motor tir mai tura ati don thu a soile peka shenyan po chuan nin mel taka lo melin peilo eng ang mahse alam le nge ngei chu angai don anu pui chim om le no pangchia zet chuan a chhai boi ve hle don ani mel zana class an ban chuan shenyan chu jingya lam tur chuan avakal tatak taka jingya po in shenyan motor lo hmu chuan phur taka pan ngal mai atuma mahse chenpui na nge na au thoma sha ta ka chuan chu lam chu hoi zokin Peter pakhat hi kongpui cha ra lo le drenga jingya chuan rang taka pan ngalin a thei ang chuan a boi som ngala Dr. Zirlai mek ni mahse a thil zira a chiang boka Peter chuan asthma anei ti a hria a inhaler kol an ya lem ti a zota meiche pakhat chuan lo nei hlo chungte nen jingya chuan thei pato pa chan hi matuma an bula chuan an professor lar tak jang ke tian po ron lang ve in jingya chu a thana chuak hiala Peter nun chan tuma a be na satem awang chuan a chau mel to hle ron thlak tum mahse jingya chuan a ti thei thu shilin reivak lawa ambulance po a ron thlenga Peter po chu jingya wang liao chuan a thok run pa nga in damdo in lama rang takin an phur phei ta ngal midang om ve te chuan a ti thathu te shilim an fak ve lawma anin chender ta ngal jingya in her cha chu alam pana shenyan ron kal chu musuin ama a chuan ron chingchi in a khu Peter nun na chan atum na lama bil pheng phunga chuan dim takin damdoya ron hnoi saka shenyan ril ru tak chuan jingya chu miswal ani lo ti hria in mani po in ngai to lo le ka ati tur a hlen zo zia a hmu chiang hle a hliam te en kol tura damdo in a kala rote ro chuan jingya chuan hliam te nau mai ti in benei belin adam mayang ati zoka apu in thil ei turin lo ngak reilu tukange ti in hlim tak chuan ho a rot zui ngala shenyan ril ru le lama chuan mengyo chuni se nasa takin a chele cham om si a ti te chu angai to vel mai maya in anglawa te hle puishenala chuan atu te nu pa chu ramhmul dam doi lo hlui hlwa in nawan pai thei ma anin turin alo le sakalo ni a shenya le jingya te chuan an she mel hle jingya po in right helo po ani lawa baka an la no pangbok nen ti in shenyan po in alo thlop hle a damdoi tel lawa fanei chu an tum masak pho tur thu an soya chuta an thei tak lo le damdoi chu ei chau zok chu anin tiama apu chuan in bum tir atum lo hle a anar hnuaia engemaw an tir ro ni nga chuan ara chhuah tur chu chiang taka hril nonin shenyan chu amel no te chiam lo jingya te nu pa po an mut don chuan shenyan chuan chhuata amut na tur a pha le miala a tak sarol zia te jingya chuan sha in shenyan chu khuma mu ve turin asom ta topa khuma lian tho bok nen in silo pon an mu thayang ti in shenyan ne ro in alo du ther te lo in sum zo lo mai a hlau chu thu shan jingya nen anin som na boi to tak chu naute manga ti shi ombel le chu adu lawa ama a hadam taka muzok tura shilin ba chum lama akal san zui jingya tum bara a chutla chuan shenyan phone churon ri in jingya chuan en manglei lo chuan alo la a mingyu lo ni in adam lo thu le angai thu aron shil ngal pang jingya chuan ngei om tak hian shenyan an ti thei anei lo thu le doctor pan zok tura lo shilin mingyu in jingya ani ti a sha chuan alom lo hle a engwanga lo chang ve ringot nge ani ti ron so tin jingya la chuan a pasal phone ania a thu ti in da ve mak phone da fel cha ti in shenyan lo lut ve boka
jengya chuan a thiek dun em awang chuan shenian churum taka melle te te in bathroom lama akal ve ta ngal jengya bathroom lama amimal thil ho alo bai puila chuan kongka ron in hong thu tin shenian ron lang hlola a phone alo changem ni ti so tin jengya po chuan a chan lawin tunge changang alo ti ve hlara mahse shenian chuan thin rim tak hian chutiang thu poimo te engtini a zep thei ti so tin mingyo pi boral thu a shila ahma lokpun mi nun na chana boy em ani awang khan mi thatak anga angai thu le mahse tu na ero poisak nei lo takin a chele a sha thiam lo tak ze thu shelin shenian chu a thin rim em a jengya chuan ba tak hian chutianga sha lo thu le api boral ti po a soi lo thu shilin mahse shenian chuan a oi to lo thin rim takin a chhuah san ta ngala jengya po in shom ti tak hian zan khwa in alo ho le don lo ti sha in chaplo turin a in sum hle atu ka jengya school kal le ero chuan boina lian taka to ka answer tir tu paron kalin ahmani lama Peter chanpui anayem ti aron sota jengya po in chata kalo changin answer tir tu ero athin rim hle a kha Peter kha aboral thu shilin engwanga lo boy pui ve ngot nge ani ti azol suye medical certificate po le nei lawin namlo alo khoi ve chu athin rim hle a jengya chuan thi mai turin ada top theilo ti in doctor ni na a midang nun na chan chu akuta a om nge yani ti in angai ve tlata anzir tir tu ero chuan ama wanga schoolin khin na an to thu a shel ta pya pa jengya changni lo school thleng chuan an ron khinga lo ni a jengya chuan ati lawani chuan kha Peter nun na kha a top thei don ti a shat wang cho pui ni thu shilin mahse an ngai thiam thei chuang lo school atang chuan suspend tok ta hiala a classmate te la ama lo ngang tu wan ni bok nen an noi za ru hlom hle ril ru na taka school chhuah san la chuan school kot maya nutling pahni in lo ngakin an mu ral chuan an thlai na ken ten an ron vuma ama wang an nuan chan thu soin kutan ron thlak ta chiama school no pang pahni chuan ron mu in pakhat chuan ron puitum mahse pakhat zok chuan jingya thil ti te chu lo shilin an hove le ta em zoka nutling pahni la in an thei topin twal chara an ron soi sa ta mai si chuta nutling pakhat zokin a thil ken lian taka waka tumlai tak chuan shenian churon langin du tok turin aron au ta chota nutling pahni te po chuan an za ve ta dewanyang jingya hne na chuan a top na ala ni lo thu shilin an kal san ta ngal shenian chuan jingya chu dim taka ron kai thawin jingya chuan chaplek lek hian shwai ho turin a ron shila shenian po in ngoi rengin motor pan pui zuya mahse motor an thlen hma deuh chuan shenian chuan din pui le in a hmania a Peter chan pui kha a thi ti ro ti in a zo ta che a jingya po in thatta ka lo changin shenian chuan mingyu pi ani thu alo shil ta mai chuta a hma in mingyu nen anin som na chu a shetu empty zo tin jingya po in ril ru shom to lama a pasalin a mei pi thi na thu boya ama ring hlel ti a sha thiam ngala nei tak hian nita se enge lo ti in engthil nge an du ti a zo ta mya shenian chuan chutiang wang mai ya mingyu pi boral chu angai thiam lo hle a mingyu en kol tu berani thu te shilin anat pui mel hle ni in jingya chuan na mu thin rem tak hian ani lo po ti se a oi do nem ni a lo ti ve thunga shenian hne na chuan engpo soi se a oi rin chuan lo thu a soya ani chuan doctor ani angin ati tur ati ve mai tho shelin chu anu ti dan le azir tir dan ani thuril runa takin a shel ve boka shenian bok chuan borak ti pun lun ayin mengyo le achung te laka ngai dam dil mai tura shelin jengyo ero in ngai dam adil ani chuan thil ati swal ti apom ti na ani do na ati swal miaw lewa wang chuan in khina a lawyer ten thu dik tak an hai chwa thei nge ya be se ya ani lo tak le a tur ang twar mai turin a in pe shenian ril ru ero a boy hle a
a secretary nen thil then dan song songa lawyer lo bevek to in jingya tan chuan din hmun tha chan na chance a chhele ti a hria a chu wanga a chunga engma a thlen lo nan ngaidam dil tura nor lui ani a assistant ne na ero khalai hmuna omve ho thusha tu tur zong turin arukin a shil thunga shenian chuan a ril ludik tak thupin shen chung ko ming hliau theina ani thu shilin chu wanga ngaidam dil zok mai tur chuan a shil le jingya chuan mi tui luang zoi zoi hian shen chung ko laka inrol adu to lo thu a soi ta mak maya ama zok chu a hma po a in chen ro tu zok kha ani boka ti in chen adu thu chu a soi ve ta nga la shenian chuan engthil moi soi ti in aban pahnia chelin a soi noka jingya chuan shen ming chha lo na tur ani chuan a chen mai tur thu shilin alom to empty a zota adu ani pho chuan swimming yo po chuan case file ro se ti in ani ni turin a in pe hle shenian chuan thuloi lo mai soi lo tura shilin motora chuan anor lut nok noka mingyu pi an voina hmun lama an kal tur thu shilin thataka om turin angena ngaidam po dil turin a shil bok jingya chuan ngaidam dir ani chuan naktu ka ama chen tura indiam ve turin ati thunga shenian chuan in seru nga chol cholin motor steering po a hum nge to hle mahse du thlan tur danga nei chuang si lawa o ti in a chang ve ta top mingyu pi voina hmun an va thlen chuan shenian chuan jingya ngaidam dil na chu pomsak ngei turin angen masa a mingyu chuan jingya chu ron ma chhon zuin engtin nge hetiang hian midang chunga a khosak thai ti zotin a hoviaw ani chuan a chunga zok phuba lamai turin rilunat mel tak chuan a ron tile a jingya thin rim na akai thaule zak api thi na a fin fian na po zon mu ma hawin a chung ten na lep om na hmuna kala ama anran khoidan te chu soive phiar adu chuan dan ma ange chuan khing turin a shila ani po in kodan ron thlak ringot wanga akhin ve tur thu soin shenian chuan ron khaptum viang ma se akap ne ngang lawa jingya chuan thala kwalin a pasal nen anin von tat lai te po chu ala tela annu pa in chen pha na ngei po chu aloi article tlangin bumtu chuan a thil ti man a mu ngei tur thu shilin a thin rim na chu al chhuah ka ni ber chuta mingyu ka zen mi pa chuan a phone chu ron pai thlak sak popin a pi kwang om na lama a du lo chung jingya chu pot phein ngaidam dil turin a shila jingya du lo chang ve chu thin rim tak hian ne ka tum tamaya shenian zok chuan a ku chu lo man sak chatin me che kutlak ching mi pa chu angai na hau lawa jingya chu ka in a chhuah pui ta maka mingyu le a chung te ro chuan ami pakop lai house tak tia an soi kha anilom ni ti te mahse nu pui nei lai ani bok si ti in an soi du hle a mingyu ero in engpo thleng se shen chung komau ni ngei chu atuma an house na chu adu berani ti po a soi chiang ngal vek shenian chuan jingya chu pon lama chuan kai dor dorin jingya du lo chu alo tal chhuak ve thunga shenian chuan khoyangi akal don ti so tin annu pa chuan atuk loka anin chen to dona wangin akal na tur shil dak turin atan engma ani to lo thu chu alo shil ve thunga ami tanat na te chu a thup thei me ulawe shenia nero in ngaidam di lowin thil dang a thlen tir zoka in chen chu ngai to boy lo turin alo shil ve maka anin lama a shrai hota zok in an thlen nu chuan mingyu nu te ho soi sak na ahliam vel te chu dim taka dam doi noi sakin na en ko chale a jingya chuan engwanga ti nge ani ti lo zotin a thil ton chu a phu tok che ati zok lowem ni alo ti ve thunga shenya nero in engpo thleng se anu pui alani thu shilin tuma in aza omna anra be sakle anti duda a phal lo thu chu a shil ve thunga amit menga chuan a thu soya a chan zia jingya point a mu theya mahse ama ti shom tu berero a pasal na tir phal lo tu ngei chu ani box si chuta chutiang hliam te nen chuan
ina an ho thei lo thu shilin apu ina mu phei chuan thil thalo zawk thlen a lo thu a shila jingya chuan aril ru te chuan a thil ti chu apu wang chawa tia ngain aril ru chuan shenian chu ala ring thei lo mahse thatak chuan ama zokin apu chu bia in chuan lam thiam taka siamin anin lama anra tur thu a shila apu po in jingya thu chu alo pom le ngal thlapa ati she omani vai chuan shil ngal turin ati bok jingya ril chama wang chuan shenian chuan thiam le thiam lawa eitur siam sakin akut te chu ati kang sen hlara tinge midang ati tir mai lo ti lo zotin an na thok te chu a chhor to lo thu alo shil tamaye ina chuan an pahni chawa anom thu shilin uju feni chanchin dang a shele ani chuan ama jingya shil ngei ani to mel thu po a soilok ta vek le ngala jingya eroin an na thok te chu a khonga ema wangin shenian chu a hau ti ti a an nun in nga na ve tak tak ani hloma wangin chutia an han thon mak mai chu angai thiam lawani su mingeu la chuan ron ko su yin shenian chuan mun danga beturin akal san ta ngala jingya chu na vong in ama cheltla chung si in mingeu athla chuang si lawa anu khan sha si anei tir kherangem ti te ngai to in chaplo turin a in sum na sa hle a anu angai ber chumalani mingeu le shenian in bia po mingeu chuan anu teile akazen te holam chu miswal rwalin an bei thu shilin jingya in phuba arun la ani arin thu te soin arun mang ang hle a shenian chuan jingya ni lawin ama ti tir ni thu alo soya mingeu chu a chhong hle a chhung te an ni thu shilin engtin nge chu tianga ti tir thei ti a zot suye shenian chuan chiang takin kutan thla kha anupui ani thu chuang takin a shila a chul huna zirtir na pe thei tur po ama chawani thu shilin anu teite zo kha an phu ang nge yin zirtir na apek ve lak thu chu alo soi ta maya mingeu chuan shom ti mel tak hian anupui a ani chuan keive hi ti in anei zong a thiang hlim na thlenga a hlan thu a shil ve thunga shenia nero in beng dai tura lo shil du lekin api vuin lama po assistant pui tura atir tur thu shilin anin biak na chu ati top zuye mengyu ero alung oi lo hle a kumni chung anin nei lai po a thin lung nei sak thei hau si lo tuna ama anei don ve le ron ti boi le tu jingya chu ho hle in a ming chat na chu ti chat ve ka tuma shenia nen anin zom na po ti top sak atum ru hle ato ka chuan jingya chu anu thana kalin thinlung na em chuan va in bun ruakin a har sat ne te chu a shela a chaw ve tak ze to ti te soin ti thei engma anei si lo nen anu chu anga in hnem turin a du hle a pa te la in an ngai to der si lo shenian phei chuan mrs shen ni na bak pek thei anei lo thu chiang taka lo shil to ngei te kha ngai to kirin a chap zoi soya ladam ve ni se anei tir kherangem ti te zotin a chen to mai do nem ni ati a thlanung ma chuan lung che em in a chapa chulai tak chuan a chanu king chuan ron bia in internet lama a chan chin dar wak chung chang chu a ron zot fe a jengya la in engma alo sheve si law rang taka phone da in internet lam chu en ve nga la an school ming mer meu chuan che taka ron pu in doctor cha po cher chuak thei law ti dam aya mi nun na lak thiam zo kan ni thu te post lo omin comment tu pu anga hle a che tak tak ron soi ngal bong in jingya ming sia na chu adar zau ta le a chu ta school lama changa kol dongin a shem na turan ti fel to tho shilin hun rei sok an la suspend don ti in an ron shela jingya chuan a bo rak ton to sa po a har sa to te lu nen tuna a aina sa in a thiam lo ni me alawa na sa takin a ming chele si a ti ber tur po a shelawa anu chu kawin a rum vonga a thei to lo thu au chhuah pui ta hial rasur chu dawin hu na pin in a thlenga in chen na lekha ala ka chuan mi tui luang zoi zoya a ming sign zuin
Shenian po alung oi to nge be se ya chuta ako zui ta ngal Shenian chu office lama an meeting nei tur chung chang a assistant chuan alo shil meka a phone churon ri in jingya ani ti a mu chuan a lavat jingya chuan holok tura shilin thil soipui tura nei thu chu aron soya Shenian chuan phone call tlanga soimoi tur chuan ti mahse chap hlop hlop chunga ho tura aron ngen ngoi ngoi ta ka chuan engi mutak a thlenga ni ti hrithiamin a assistant ne na a holok tur thu shilin rang takin in lam apan ta ngal in thlen chuan jengya ngui taka lo thu chu mu in engwanga ho tura tingi ani ti chu azo ta ngala internet lama thil dar wang kha emni ti in jingya in nge taka lekha aken chu a mungal chat boka chuta jingya churon hoi chhuakin chiang taka Shenian chu mel chung chuan in chenang aron ti tamaya Shenian chu a chhawng hle jingya chuan shi ti tak chung chuan Shenian chu melin a kaltir to tur thu a shila Shenian chu a shil hain soimai tur po a shelaw jingya relunat mel taka mi tui lwang chu mel run pa chuan engi soi sia azo theisha ma jingya chuan a dudan angeya a kaltir to tur thu shilin anin chenshna wang chuan midang po an hlim zo kanga atan po anun shemhun angmai chu a re theya be seya mahse Shenian chuan chhina tum lo thu alo soi mak jingya chu a ril runat mel hle a diktak chuan Shenian kenga omte chu a du ve lutuk mahse anin kar chu sha thiam phak ba ka ni to miawa wangin atwar pe to bik lawani enge alaka changa la du fau eng fakau nge ati swala hetiang taka she oma an siam chan zotin a chap zoi saya chuta athidang zoi le ta ngal Shenian chuan athiam anga boy pui ngalin sofa chuan mutira apangte chu depin alo sa hle ti a sha chuan an chuan ko doctor chu rang takina kawa alo thlen ma te chuan aman a thei ang le thiam anga lo boy puin angai to zia chu hai ruala ni lawa doctor po alo thleng thwaya damdoi te chuan injection in enko chatura acha nuwa akal san maya Shenian chuan jingya a boy puina lama athil nokvela da feldon chuan voda ti thurun soi chhuakin ama chu a har hau lo thunga Shenian kuta chuan vai rai hian rondom boka Shenian po chuan angai tu ema wang chuan kalsan phal lawin akyanga chuan rem lo chuan amut pui ve ta ringot bok jingya aron har meu chuan ama ko a Shenian lo mu reng chu mu in a thlak hlel em chin a pasal nge ani bok nen chutianga dam chhung om thei chu a du thu samani a nuam ti taka Shenian mai ve lo en lai chuan Shenian chu aron che chol chola rang taka jingya po mu hil der suin Shenian ron har po chuan jingya chu tui taka muwa nga yin anupui chu ama angin a hobur to lo ti alang chiang hle a phone chu ron ri zuin jingya ti har lau fe chuan ala a betur chuan a kal son ta dewa mingyo lo ni atak sanom lo thu le api amumanga amu thu te ron soin aron thlabar hle a Shenian chu ompui turin aron ngen chuaw maye Shenian chuan tuna chuan aman ri lo thu in lo nial ve boka mingyu in anur lui deuta ka phei chuan doctor musok tura shilin phone chu ada maka company lama changa kola don le ta ka chuan rang takin akal ta zok jingya ero chuan mingyu apan lenge ya ngayin alung oi lo hle a mahse ti thei a nei bok si lawe Shenian khan a chen lo tur thu chiang taka a soi ba ka anin chen na lekha te kha bolhlo bo ma pothlerin alo pai vek boka chuta in enkol tuwatan Shenian nan alak le tak nutling churun kalin a umanuam lo ti alo sha thu te ei tur tui tak tak alo sam sak do nem ni ti te zotin jingya po chuan alo sha chan tak ani bok nen angai na hle anin enkol tu nu kal nu chuan king chuan jingya churun kolin chan chin a she to em arun zota mahse jingya chuan chutiang thu thang sha tur oma a shat vak lo thu shilin a chanu chuan internet lam en ngal turin ron shila jingya po rang takalut ngalin
an university professor khaminiya omve khan achetla dan video alo lakte chu mipui mu tura lo phau chhuakin jengya lamron changin Peter Chan atumna lama ache dana chuan diklo pakhat ma a omlo thule doctor ti tur dik takal hen chwa thu arun soive a ache dana chuan ti swal pakhat ma omlo ti chu asoi chiangam hle bok Professor Jiang Mai ni lo athu soi lo sheve tu mi tam tak te chu jingya lama chuan an chang ta veka diklo ta ka be to na sang sang te porun soi chhuakin atwar tu zo ka ni ti te an shat phei chuan khongaya ama lo chan em te a munwal boka tuna chuan hlim takin anui ve thei ta bok king chuan alom nan pon lama thil ei chwa puya som zuin jingya po chuan mania shenyan te pahni wang mai maya sheom taka ai chuan ama thata ka in enkol chu adu ve ta zoka shenya nan lompuina arun thon ve mi alo te chuan aruk tak chuan ati tawtir bur maye shenyan te omna lam office lama ero a secretary chuan jingya dikna hailang tura tha na sataka athodan te chu anupui chu shilve ngei turin aloro na mahse shenya nero in boina ber anching fel to boka chul alo ti shan law mingyu chuan akha tokin ronbia ka tum sik boka shenya nero in akol chu a chan sak du ha ulo thunga in sem thok in jingya po chuan anin chu a chwa sana public transport man tuma akal lai chuan professor jangnen chuan anin tongfu hle a ani po a motor changa ron chhuakin jingya nge ni te a sha chuan lom mel tak hian a ron be zuya jingya nge po chuan mipui ma a adik na te a ron bonzar sak bok nen a mu thei chu a hlimin lom thu a shil mol bok Professor Jiang Zok chuan athil ti kha tha ati thu soin a fak ve hle zoka jingya chuan anzer angnge ya ati thu lo soi ve bokin an hlim dun hle akal na turte zotin thla atuma jingya chuan lo hnial ve deu ma se a hnial ne ta chuang lo an pe loka changin shanyan chuan a motor chhunga chang chuan thik mel zetin alo thlir ve renga jingya midang bula chu tiang taka anui na sabik te chu a thin rim chun maye motor lama ani shwai lo tura mu phei chuan a insum thengang lawa kara changa chhuakin jingya midang motor ra chuang tor chu alu ma in avadang ta chota jingya po chuan shenyan tu nang huna a mu chu alo phu ve zok maye shenyan chuan motor chang chuan apot son ngal boka jingya chu lo chang ve hle ma se shenyan chuan thin uru tak chung chuan in chen na po an la ti fel ma hawa mi padang mule ngal theya po in adem hle a jingya shwai son mai tum chu Professor Jiang chuan lo dang ve thungin shenyan chuan angai thei thak law loin rol boy lo tura shilin jingya ko nga intinei tu taka kwa chung chuan anupui ani thu a shil ta me a shwai son zui ta ngal shenya na motor bullet thlen chuan shenyan chuan engti ka changin nge an ni pahni chu an lawin shiat engte thui nge an kal to ti chu zot mukin jingya chuan Professor Jiang chu larle khothlang lama po mi za kai takani thu shilin chutia arun che dan moi lo taka wang chuan jingya chu alung oi lo hle a mahse shenyan chuan ama chu emni a uire san na pa kha ti zot le tin jingya chuan thin rim takin ani lo thu lo soya shenyan ril ruwa chuan ani lo ni chuan tu mi dang nge ni ang ti zon apyang zui ngal jingya chuan chap chiao hian enge ati swala chuti taka ati boy ti zotin hun shom taka paltlanga ani chuan me chedang bula akal sana tuna adikna an hai chhuaka ama pui tu berlaka moilo takin arun chazui le ati in a in nit hlopa shenyan po chu ain thiam lo ve le nu a ami tui shuk na tur aromol chu lo pe in jingya po chuan lo la sokin ami tui chu ashok shep nuwa a napte chu rumola chuan a nit le khera shenyan chu a pelet le kherbok shenyan la chuan ngoi rengin alo la ve mai boka khongya kaldon ti zo zuin jingya chuan por tak mai hian hot pot restaurant a lo ti hlarin chulam pan chuan an kal dun le tangal
hot pot restaurant nan thlen nu po chuan king chu alo la thleng mai thei lawa jingya chuan taxi ni king la chuan na man mo thla kan nei le don si wangin alo kal thei lo tur thu chu alo soi le da ya aron in thiam lo hle bok jingya chuan shenyan nen chia omdun chu nuam pi cha lo mahse soi thei a nei si lo shenyan la chuan hoi kwal pa a in siam tha se chung chuan nakina chuan thil ri sel lam chau ei to turin an shil ngota jingya chuan chulai hmun chu angai na lo ani chuan a ho thei reng thu shilin shenyan chuan ngoi rengin ei tur chu a ei zui ta da ya a thil ei tum la chu marchatel na ni in marcha allergy nei ani bok nen a ei chi ruala ni law jingya po chuan thin rim takaron hau nga lin shenya ne ro in a ei lo ani chuan an ho do nem ni alo ti khawa jingya chuan ho ala do si law ho adu ma pakhat la chuan ei tumin a hlo lawang a ti zel si jingya chuan shenyan chu thin rim khum bur bur ma se a ril rupeng chen khatin alangai to ema wang chuan ti dang lama omin a ho pui le tange nge inan thlen meu chuan atlai to hle a shenyan po a mar cha eina awang chuan a kutte chu bol thwa to in rang takin jingya chuan damdoi ngai to saknga la tuma ma se shenyan zok chuan ama po adam chalo nen hetyang mai ti in chut khom na hmuna chuan a chut pui ri ta zoka professor janga bok lut le in jingya chuan nin mel takin an professor za em chawani thu alo shil non le a shenyan chuan ngun taka jingya chu melin a hlim na tur apan theinan akal tir to mai do nem niang ti zotin jingya chuan anin zom na chung changa thutluk na siam tur chu ama alom alo ti ve maka shenyan po in asya chu alom thu lo shilin engtik ni ya emo akal tir ni chuan adam chunga hun man pui tur chu a thlan pui don thu shil le shamin ama ero chu kha professor jiang intipa ne ne ro anin meldon lo tho chu a shil khawa jingya chu a por le to shenyan chuan a thik wang ti lam reng a ngai to thleng pha to lawa thin rim tak chuan engwangin nge a thlan sak ringotang apa po ani law lo soi ve theina dana nei lo ti ina por le a shenya ne ro chuan mi padang kyanga a om tur angai to ringwa po in a taka thleng turin a du lo hul hwala nun zelen tak nei the ni la ya in nei na in a phwar ta mai chu a sha tham lo tho te soin jingya po in ngoi ringin alo en ve ta renga chuta shenyan bok chuan hun tlem te pe tura nge nin anin nei na chu pom thiam thuai a in be sei tlata jingya po chuan a pasal ani miau wangin a che dan chu makle ma se alo nar phal bik lawe info tura anin nai chil hle to nu chuan shenyan phone chu ron ri in a assistant alo ni Miss Ming Yu chuan depression na sa taka nei thu shilin adin mun a thalo hle ti te aron soi ngal mul mula shenyan po chuan engemo achunga athling mayang ti hlawin rang tak le nuam ti lo tak chung chuan jingya chu akal san le ta zok jingya chu ril runa taka shenyan lam na lam chu enin second ray vak lo lam ta a in siam rem theina na hun tlem te dil tu kha second ray lo te chungin me chedang apan san le chu ani si a natlo na chi reng ani lawa shenyan mingyu chen na hmuna va thlen chuan chemte nen omin alo in zai lo chau to a rang takalak sak nga lin engthil nge ti atum a zol zui ngal a hlo thon me le bok mingyu la chuan amali anupui laka a chung te khosak da na wang khan she omati thulo shilve in shenyan ril ru ne tum chuan a roi ang mai chuan lema changder zuya shenyan ne na chuan a nei zong zong a pek nuwa a mangai to lo mai a hlo zia te soin a mi tuite chu a titla vela lem chang thiam takani shenyan la mi paril ru chhelo takalo ni bok nen mingyu thiang hlim na lak sak tuwa in nga yin in thiam lo na nen mo phur na la ngei tur ani thu chu alo soi ve boka mingyu in nuam ti lo mel taka anu pui nen anin kar chung chang vela zo po chuan engkim a chin fel tur thur chu ala shil fana mahse mingyu in a khoya a kwa te chuan nuam ti na le hlim na reng anei chuang der si lo mingyu kya nga chuan alaka mo phur na la to turani wang chawa omve ni in alang bera le lama mingyu la chuan athanga a ok ta chi a
a hmu lo lama a ole mel chwa in a hlim mel kher maya shenian chuan doctor thatak ama enkol thei turan zon tur thu te po a hril tel bawk huna kal le dewa news lama chuan shenian le mengyu te in kai chunga damdo in an kal tur chuan news alwa hne hle a shenian nupui nei media lamin an lo shelo bok nen in ngai zonga ron putlu in shenian rvmm2 uju fenitenu fa chuan news chungchang chu pu ber po an lo hmu wata pu shena po chutiang news vela hmu ta ka chuan a thin rim sen chul mai rang takin atupa te nu pa ko tur chuan a hril zuya shenian te an ron thlen chuan thin rim mai sen nen atupa chu alo tong nga la jingya taknyal po angoi reng ama wanga a hrisel na lampo in atwar zia uju feni chuan lo shilin shenian po in nuama ti hmel vak lo tiangi chu atuk lama changa company thokve tur le chatta lo enkol tura a hrile nu chuan apu nen chau chuan a falin anin besuya pu shen na chuan arin na ti chetu ni thu soin jingya chhazok nen ti in atira changin anin nei na mi pui ma a an puang chuak lawa chu ani in rem changa manga ngai zong nei kwa la ngai berin jingya tin tu ani thu thin rim takin a hril ta phiar mai a thin rim em awang chuan a omna ron omin adom le wangwang thina rang taka a me chekop chu then ngal tura shilin ani lawani chuan a hmalak dan tura dem thei ani lo thu a vawin shenian po in soi thei nei lawa jingya nen ho tuma kong kalaman pan lai chuan shenian chuan apu thil sha thei dan em a chuan jingya chuan hek china nga in alung oi lo hle a jingya la in chutianga do ta in pu ringot chu alo por ve hle apu chuan an kal tur churon aw la in shenian chu kha mei chia kha akal tir lawani chuan jingya zok chu shwai kir le mai adu thu shilin ama a ho turin shenian chu a hril zuya jingya shom taka omtir ai chuan akianga omri turin a chel le ta zok ujui fenitenu fa po an mani to ka an lomin an thluak an lo la mangna sa hle a pushena ro chu an khom ngei theinan shenian chu kong tin renga bei thei turin anin ral ring renga an thil ti po chu tha anin ti hle jingya ero an ril ro a shwai peng hle a apu in adu sak em si a atuk lama chuan chu anei lai te chuan apu chuan jingya chu angai twa hle a school kalna tur po driver angai twa sak vek tur thu shilin jingya chuan lo hnial ve mahse apu chuan atilui deuh tlata chuta tiangi zok chu ron in rolin a hnakal na lam nen a in anawangin a hruai pa thei thu le a ban pon a hruai man tur thu lo soin apu pon tha alo ti hle a tuparil ru a jingya hmangai na awanga kho har tak ril ru hne a man ro atana man atum na reng a she phak der box si law jingya po in tiangi swal na a she shan lo boka poshina tupa ve thauti in angai na ve ngal hle tiangi office a thlen chuan kota me che pakhatin lo ngak renga a hmu chuan lo kawat anu le pa betura anin tiam thu te ron soin tiangi ero chuan mu alo chak wak lem law meichhia ero in an hun lo man to dan nen midang laka in hwam tang theia a in ngai lawa tiangi ero chuan an pahnia hun man te lek damlai par chen satli ang leka ngain ama ti buai to lo tura shilin alu san ta daya meichhia chu thin rim hle in zoitum ve ma se gar thau chuan an lo dang tlat si a tiangi chuan midang akop sana ngain sha chho a phuba lak nge tumbok nilenga office chut mai nu chuan jingya lam tur chuan kal le mai atuma shenian assistant chuan file chen khat chu a en fia nge ngai thu le atu ka meeting na ami turani thu soin na chu thokri turin lo shil ma se shenian hne na anupui alam tur thu lo shil mai tura ti in akal lui ta thawa shenian po in tiangi yan anupui alam don ti a sha chuan a chhuah hun so tin rang takin atlan chhuak ve ngal school kota chuan tiangi chuan jingya chu lo ngak ranin a bel nu hlui po chuan a pia dewa tang chuan anula kop chu tu nge ti sha tumin alo en thlave renga chuta jingya nen a han mu dun cha chuan a thin rim hle
le lama motor danga changin shenyan po in alo en ve renga a thin rimin a omdan po chu a she thiam lo uju fenin an chan chin a she thei em po kha jingya lo shil veka nga in som na an lo nei ru reng ni in a mu a phone chu phorin jingya chu a bezui nga la khoya nge om tu nen nge ti te chu a zo chi khle a jingya po in chu tiang taka a omdan chu a ma ati ngai lo ani wangin makalo ti hle a toy te a chang lekin anda zui dai le nga le shenian chu rel ru boy mel taka a motor chu in jingya te school lama chang chuan kol dongin fan a pen sa boka atuk lama jingya choi moina hun an man tura an chief guest turin an som hi alo ni a hnial ho lo bok jingya chu an university ya chuan choi moina buat sain zam takin stage a chuan a ron chhuaka zam lo tura a in fui ve so la in a ma chhut pha a pasal lo thu ve renga mu chuan a meng kok mai chumi nuwa a pasal chu engwanga lo kal ve nge ti angai to la in host chuan an guest shenyan chu ko chhuakin an university tan a thil ti sakte chu a ron soya jingya chu lo man tlan tura ti in an nu pa chuan anin hlan fela thla te po la dun ve in anin nei ni kumhni liam ta a an lak bak thla an la dun le tamya lo ti jingya chuan shekarin chutia an ding dun le thei chu alom hle a program an man zo nu chuan mi poimo ho deuh chuan shenyan chu ti puina hmun danga nein chumi hmuna chuan jingya po som ve in shenya nan principal le mi dangin an be chhali tuk te chu aning hle a in tur dom pui tura an shil chuan jingya chuan tiang lama in theivak lo thu in lo hnial mahse shenyan ti lung oi lo hlau takin an principal chuan in turin a shila shenyan chu lo in rol vatin zuwa in theilo ani chuan nor lui lo turin alo ti ve thwaya chuta an zinga pakhat chuan shenyan chu nupui nei to ti she hlei lo chuan meichhia ti pui tur lo ngai to tur thu te soin fiam thu deuh chuan an phul hluta jingya chu an kianga om ve renga ni bok nen an nupui om ve reng la ya chu tiang te soi ti in shenyan him ve viau te chuan alunga ti oi lo zawa in tur chu atlak ngal pop mai chuta ala du tok mai lo no dang mi po in zelin ato pa phei chuan shenyan zok chuan lo dang ta hlawa nilo se chu acha thlak ngal mak theina tur khopa tam a in du mai don ni in a shat wanga ni baka ahma lokin zuwa in theilo zia alo soi to bok nen angai to hle a chuta jingya restroom lama akal tur te chu ngai to taka ding chhuakin midang chuan a che dan chu makan lo ti hle a shenyan po in siam rem vatin a chhut pui le ta zok jingya restroom atanga lo chhuak chuan shenyan lo ding reng chu a hmunga la phu zokin kalmai chu atuma shenyan chuan lo dang let le angai to thu a shil po chuan tu ma anom to lo thu le an kal vek to thu shilin jingya po in ani te chuan ani pu akal ve du thawalom alo ti ve maka a rui to hle bok nen ameng phi chia ya chu chungai theilawin a du lo chung shwai hol tur chuan shenyan chuan a shwai chhuak ta nok nok a motor bulan thlen chuan a ho du lo thu soin motor kongka chu a khar le maka a in po ani ve to lo thu shilin a thin rim hle shenyan chuan ti ngai na shelo le thin rim boxi in a mel ve a chuta jingya chuan ama chu mi te nom takani thu soin ani nei na po mi bula pon chhuah a du lawa ningeu laka po ati ang tho chuan ati ve thi nem ti so tin ui a swal takani thu a shila shenya nan motora anor lu lui don po chuan akuta alo se sak chiam bok ui a angkhera atek hin chu shenyan po alung oi lo hle a du dana om tura shilin motora chuan alu san maka atlan chhuak zui jingya chu konga chuan a mu zui top le ngal shenyan assistant chuan kholaya chu tianga kalsan ringot chu a him lo thu soin a ril ru lo thak dang lam tir tum mahse ngoi turin alo shil maka mahse thui po an tan ma chuan angai tu ema wang chuan tlan le tir le in konga rui lu tuka alo mu jingya chu an shwai hole tange nge jingya tho har pe meu chuan ni lo tlang sang to hle a
anom poinu chuan shenya nan pen chong re na sup siam tura ashil thu lo shilin amut na bul to kana chuan aronda thlapa jingyo ero in hlim mel alapu thei chuang lawa anin enkol tu chuan fuyin in ngai tloma do thei sham sham turin alo shil ve a jingyo ero chuan khang kum ni liam ta chung khan a in pha niam tok to lawem ni ti lo zot let khawin eng thil po ti ma se a thin lung nei tu ero suming yo tho ani thu alo saya hlim mel apu thei me ulawa anin enkol tu kal nu lok chuan a phone chu aron ri a tiangi ani ti a sha chuan lavatin school pona anga thule shwai ho tu ra alo kal thu soin a ho thwai lawani chuan apu in angai to to zia te a shila jingya in a chan don lai tak chuan a phone chu tu emo hian ron lak sakin chulam a mel chuan shenyan nge ya lo ni phone chu abenga chuk to in jingya chu ama ina nge a thlen to thu a shil ta maka tiangi chuan apu thu pe ka shwai ho atum thu soi ma se shenyan chuan nga tan ma alo ti law mi nu pa in kara in ro lo tur lo shil makin a boina ani lo thu chu alo soi khuma tiangi la in uire san tu zo ka ni thu chu aron soi ve a an affairs chung changa soi thei pakhat ma anei lo thu shenyan chuan lo shilin jingya po ron ti boi to lo tur a shil nu chuan ada mak jingya chuan thin rim taka a phone chu tinge alo chan ve ngo ti lo zotin shenyan po thin rim chuan phone chu chhuata avom chengal popa jingya shoka chuan rekin tiangi nen chuan engtia ringe anin sha to ti le a uire na pa kha ani empty chu thin rim mit meng lo rit to ka melin azota in som na nei lo ni se ujui fenitenu fa in apu ne na an soi chen kha engma tu midang ma in sha turan lo tlata jingya la in chutia nga u naw pa te nen chhelu tuka aring chu a thin rim ve bok nen a lakarin na pakhat ma anei lo zia a shat bel le boka thin rim luata a chap lo chau shenyan chu nam ve sok sokin midang nen in som na po lo nei ve se engi aron soi thei om ti in azot ve ta me a shenyan chuan a pasal ani thu lo soi ve bok ma se jingya tan chuan in chen du mek tu chawani to shenyan la in tiangi thik bok nen jingya chu khuma namu in khoi lue tum tamaya nasa taka du lawin jingya chu alo chang ve boka tilo turin alo shil ve bok shenyan ero in nupa anni a engwangin nge an thailo bi kang ahma da ya changa ti to tur zo kan ni ti in alaka inhlan mai tur chuan a shila jingya chuan mi tuitling pam hian chutia nga ti ani chuan mo phurna ala thei do nem ni ti in lo zot let ve khawa shenyan chelai po top chatin a tho san tangi nge jingya chuan mengyu bok ngai to thleng le in ani chau chu adu le hmangaya anga ya shenyan chuan in soifya tum ve ma se jingya chuan ngai thlak sak du mel puwa a sha lo ba ka ama zok po uire masa ani lom ni ti in thiam lo nei ve ma se a in soifya du tabik law apo in lama jingya ho tum po adang tata jingya chuan a ho du thu le mingyu a chen ma chu alo le to don lo thu soin ani lo pon an pahnia anin chen ma ti in kalui atum sha ma shenyan chuan apu mang changka in engtin tin emo a khap be thei ta sha ma skula kalhuna po shwaile lam chu ama kut vekani thule midang in rol to lo turin asoi chiang bok in bwal tura atir lai chuan khuma chuan ama zok chu lo mu thanin jingya intify zawin ama room ni lo anupui room zok alo mu dai chu a chan rin hle mel takin na zot nga la shenyan la in nupa anni a anla in chen lo thu lo soin thil thiang vekani thu chu a shela jingya po in hau reng chu kham ve to in abula chuan amu thlave tange nge shenyan la chuan amurem felta mo tia chuan aron nai nga shut shuta nunglama changa ron ko in jingya chuan lo da son thwai ma se a kwa lui zel ta ka ero kwa te mai ti in adang du tabik lawa zingan tho po chuan in ko in an lo la mu rana tho hlim vele atang chuan tuk chuan nuam ti in chibai in bukin an hlim phian mai tuk chuan an ei lai thleng chuan an hlim dun em a
jingya po in shanian dan chu manvatin a che dan vel chu uzui fenin an na thok ne na chang chuan a hria nia a rin wangin a che du oma nga in chutiang chu ani dan chi ani boka mahse ataka po chuan an hlim dun zia hai rual ani lawe jingya chuan kola dun ta ka chuan la turin an room lam chu apan wata a u naw nu ju jen lo ni a apa dam lo thuron shilin tlovat turin a ron ti a jingya po eng dang ngai to lawin akal ta ngal anom poinu chuan anin biak na lo ngai thlave vekin shenian jingyan lo kir nga ka lo thureng hne na chuan apa dam lo aron shil thu soin man mo taka akal ngal thu aron shila shenian chuan a hma lok po in dam thataka ala mu thu soi chuakin engi mu taka thlenga nga in rang takin jingya kalna lama chuan azui ve ta ngal bok jingya an ina thlen hma deuh chuan a u naw nu ju jen chuan a pi hne na a bel pa chu saka lo po in chetak takin lo pu kwala a pi la in lo thin rim pui bokin engi mutak chu lo ti ve an tum hle jingya ron thlen chuan apa omna chu mang ang takin ron zot nga la mahse a chhung te mel buai mia lo le an ngai lo sam mel taka mu ta ka chuan thil dik lo om ti hre thiamin a pi tong hmanga tangin apa chuan har sat na anei ho lo ti a hre thiam tamaya chuta ju jen nu chuan an mi pa lo tel ve pakhat chu lo ko mu in liumin ani thu shilin liumin la chuan polite fashion hian anin mu thei chu alom thu te soin aron chi bai do na jingya chuan lo du ho lo a pi chuan atan rem lo rat vek to in liumin chu anu puin boral sanin lo po thave tok takaneya shen chung ko ho nga tan ma ngai lo tu te kal sana a pasal pa ni na ni turin alo thlang fel diam to a atan mal som na ani sok thu te alo soi zui jingya chuan aten box si a thin rim box si chu pa ngai tak po in a be thei lo ju jen nu chuan in tur lo pe in liumin chuan anin mu voi khat na mani se a chung te chi dan wang ni mo atlang nel em ma jingya chuan a pasalatan atlim tok na alo mu ve ho lo thung jingya chu in tur dom puya somin jingya in adu lo ba ka ataksa awa khoi vel kher dan chuan alai adek deuh te po ni ma na nem sun pa chuan a in tur chuan a the ta chota liumina thin rim chuan a hmaya a ben sak ve ngal chhuai a pi te la chuan jingya zok chu ngai dam dil thwai tur a shilin an lo tran che te lo le ngala liumin tan po anwam hle ang ti alang reng mai jingya ero in ngai dam dil chu atum hau lawa akal son tur chu liumin bok chuan lo chel betin ching chia ngai dam adil lo ani chuan atan ala poi thei thu shilawawin jingya chu chang ve hle ma se a thla do si lawa chuta thin rim takaron out thon rian sha jwal chuan anin thla ta sham shenia na ron lu chuan rang taka jingya chu ron pan dingin a mai lo sen hlara mu chuan tunge kuthak ti aron zot nga la jingya chuan liumin chu lo kok ngal wa in a ben thu alo shela Jojen nu chuan rang taka thil sha swal palo omani lo ti in jingya chuan ni rei vak lo kal ta a midang tha jok zon sak tur a ti thu soin chu wanga liumin chu ko mu ta ani thu chu lo soi thwaya jingya chuan thin rim taka lo melin thu loi lo soi lo tur lo ti makin pasal mel chale ho sa taka nei la in engtin nge ani ang adu theyang ti in khwak chiang lo ani lo thu chu lo soi maka aruk de chuan shenian chuan a thaviau tak takem ni ti in lo zot le ri jingya chuan liumin chuan ama nei tur a ti lui thu le a du lawa wanga ku ta thlak thu lo shilin liumin po alo in ro thwaya shenian chunga tan ma ngai lowin ani na chu chuang takaron ma the in jingya chu nei nge ya tum ve boka shenian ku ta changa ron po shna tum ve ngo chu shenian chuan lo tlo thu top mai chuta thin rim taka aron tho chuak le po chu alo nek le a liumin chuan lo ngai reng ro ti in a chuak ta zok chuta Mrs. Ju an pi ber chu ron chong chuakin chung kwa ve kan ni a muan na apoi mo ber thu soin thu a soi ho turin a ron ti a shenia nero in chung ko member chu mi pakhat chau a nei thu le chu po
jingya ani thu lo soi ve makin jujen lawin ro ve thungin jingya chu arin angani lawang ti in tian ki nen aru ka anin mu thu te shilin a pasal mai ni lawin a una pa thlengin alo thlemania ti in abial pa alo kop ve wang chuan a pu chhele a shenian chuan jingya lam chu changtlatin chutianga zui ruk na hun anei ani te chuan lawyer te ho beron zok tura ti in an thil ti chu ara chwa po tor hwan ngei turin a hril loka jojen chuan jingya chu arin ang ani lawang latile shamin ahma daya chang to a bolhlo to thu a hril tamaye mi padang nen anom dun thu soi chuak ta phongin jingya chuan a thiang hlimna a hlo zan kha sherengin chu wang chuan in thiam lo le shiom ti takin shenyan chu a mela shenyan chuan kalang ti makin a chuak zui ngal jingya pona zui thwaya shenya na chuak chu rang takin jingya chuan a zuya thui po akal ma chuan a auding thei sham shenya chuan thin rim taka melin mi padang laka a phasan na chu mi song song in an she chungin engten nge in ring tok taka min la byak thei zo ka lo ti a jingya chuan shom tiru tak hian lo mel ve bokin kha pa chung chang kha a she du ani chuan a shil tur thu mi tui tling pamin a soi chuak ve ta roya mahse shenya chuan vin tak hian a sha du lo thu lo soin jingya in soi fia tum na chunga tan ma ngai lo hian in chen a du thu chu a soi ve tamaye jingya chuan shom ti tak chunga in se ru fan fanin a lo mel ve boka a in soi fia na po nga tan ma ngai to lo ti chu har sat taka pomin shenya tan chuan atling thei ngai don lo ni in a sha a shenya po in a du dan nge in chen churut mahse a chunga no tu tlat chu kiamlam a in shom zwal dai zokin a shasi a jingya po in atwar thei to bik lawe chena du na chu lo pomin shenya nan tha ho phota tumpo chu in chenan du thu anti chang to a an kong ve ve zo to zok tu rati in ngoi renga shenya thing chu akal sana akal yam chia shenya mu phak lo na hmuna thlen chuan a tak sa chak lo sa nen thu thin chuang le boina tam takin lo chim box si a na lo lai renga lawa chuta a taksa chuan a chung rel torna na sa tak chu ne zo lawin ni khoshlo chuan atlu zuya shenian po in atlu thom chu sha in rang takin ron ngai vena lau thong taka jingya tlureng chu boy puin damdo in lam chu apan pui ta ngale jingya run har chuan damdo in khuma alo mu reng to a akyanga chuan shenya lo ve bokin atuya halem ti te zotin tuilo pe ka tuma nurse pakhat run lu suin ajip khailai te chek pa chuan in en ko chatura jingya chu shilin ani lo chuan anaw pai chu a chat pal thei thu a soi tamaya shenyan chuan anaw ken lai chu a thau ke chuai jingya po in makti mel lu tu kan nurse chu lo melin azot non le ngat nurse chuan thlathum lai ni to thu shilin shenyan chuan nurse chu lo va chhuak turin a shil zui ta ngal nurse chhuah ve le chuan jingya dara chuan domin tu fa nge ti zo ta ngalin khang thlathum chung khan a taksa chu a dek lo ti a chiang mai si a wire na pa fa kha ani empty zo tin jingya chu lau thong takin a mit tui luang zoi zoya thil ni the ni lo ti in damdoi ei ti a chiang hle si a mahse nau te chu tho to tlat si shenya nan thin rim taka zo tak molmola chuan chap chhuwa khokin ani po in tunge khapa amut pui ati pa kha a shat bik lo thu a soi chuak ta roya a pasal chuan makati hle chu mai ni law chap zoi zoya law joili le a fanu jujen ten a pa pian sama akal nia engkim chu a chunga thleng tura an lo ro man lok vek ani thu chu a soi chuaka shenyan chuan maktili tukameng ko kin anu pui chap zoi zoi chu nget takin a kwa bel suya chutiang engma alo sheve si lo nen in thiam lo na hlirin a khat ngal lompui na ringot lo thon lawin ama nge in local pui ni se hetiang hi achunga thlengmia lawang ti in amma a in thiam lo lutuk wang chuan ngai dama dil molmola achunga chutiang ti tu te chu an thil ti phu tok shemna apek ngai tur thu nget chara tiam zui bokin jingya chap khole shom ti lutuk chu akwa betlata ato pa phei chuan a in chap mu hil ta nge nge jingya amu hil ta mo tia chuan shenyan chuan chhuah sanin rang takin a assistant chu a bezui ta ngal
mun pakhat thim le re ruya chuan lu juli le afanu ju jen te chu phwar hlawma da in an thil ti chu adopa an soi thadu lo chuan dim na reng nei lowin kutan thlak bok nen anin puang rang hle mahse a zong zongin an la soi du lo fana jingya laka an che dan chu an pom thlapa presidential suit a nge yanom tir thu le mahse an ra man na lo ang takin mi padang an lo langa an ni pon tunge ani an shat bik lo thu chap pura soin an laka khongai na lan tir sham tur chuan an ngen zuya shenya ril ro ero khamizan khan chulai hmuna chuan hun amang ve nge ya jingya ompui tu kha ama ani thei mai ngem ti chu angai to a rang takin chulai hmuna na thok chu kauwatin presidential sudan neina athil thleng te chu cctv record ang ena du thu a shila mahse maktak main khamizan khan an computer hack ni in engkim abovek thu in thiam lo tak chuan an lo shila presidential suit chu room pahni an nei thu te pakhat zoka director u an ti ngei jangya ta na an rahman pa thu te soin chimlama shenyan te omna ani ve thung thu chu an shila mahse khamizan khan maktakin an room anin haipol thu le director u chuan mo phurna alak lo nan rang takin a in thiar film zui ti te soin jujen shat puina thlapa chu pa chu omani bok shenyan chuan jujen tanu fa meng khup lak mai chu melin khongai lo la dil fan mahse a hrai son tir ta mak chuta an chhuah nu deuh chuan atuk lama cctv camera te en tura hmeichhe pakhat zooming yu ti hming pu local thu te chu soi ve satle in chu hminga hre chia ero shenyan chu ameng kok mai zooming yu po damdo in lama a test result te lamin depression lam chu engma anei hau lawa mahse lem channa khove le aham thatna tura ni don miaw wangin chu natna chu nei der nge anga ya doctor po chu shen mangnu ani mai to do na aphut anga inrem na anei pui lawani chuan ti in thiam takin anora alo man tura tan poisa a pethlap bok doctor po chuan lo pom ve maya chuta akal tur chuan nurse thau thu soi shefu in jingya chungchang ani shenyanin mipui ma a akopui ni thu ala tarlan miaw lo wangin shenyan zok chu phasan tu wanga in abial nu la chu thlathum mi na wala pai zui thu te an soya mingyu po chuan makalo ti ve hle jingya tlo tur chuan vervek taka mengin akal zui tak ngal jingya room awa thlen chuan jingya chuan phone lo khoin mengyu a hmu chuan alom lo mel hle a mengyu ero inron pan ngalin ngei om tak hian ala nui zui jingya chuan be peilo vya mahse belo thei lowin a siama jingya chuan annu pa in kara lowin rol lo ni se hetiang an ni arin lo thu a soi ve maka mei chena sataka ni bok nen a in sum du bik lawe mengyu la in shenyan tan chuan a thatok ni in a in sha em ni lo ti ve sak sakin a phu lo zia a shila chuta a phone phorin a ma shenyan nen depression in a ti boi la ya a hnem na ata na athu soi alo record khaple in lungai lo tur le tuna chuan engma ni na la nei lo ma se akuta engkim nga turati in mo phurna lak vek atum thu a shilna ani a jingya chu a thin rimin ananon le ta chu mai ala ni lawa mingyo chuan ama chau ni lawa ani po chuan shen thi sen dik tak nawa pai thu shilin mahse ani ero aming po shat lawa tunge ani ti po an shat lo fa bol hlo mai mai pai thu a shila jingya chuan thin rim lu tuka lo nam sonin mengyu po in nom ti mel takin a chwa san zui ta ngal jingya shom tu lu tuke ro in sum hau lawin a chap chhuak ta hiala shenyan telama ero hacker chuan cctv record chu asyam thatto thuron shilin shenyan chu damdo in lam lo pan tum mek ani a chol hadam ve turin shilhlom ma se angai thlaman lawe doctor kol dong zuin mingyu in atham niya angai pa khan thudik engkim natna engma anei lo thule mrs chen ni na tur mang changkai awaw mai ba ka poisa apek thu aron shil ta veka tuna mingyu chu khoidam do ina nge ommek ti zotin jingya omna a ani ti asha chuan
lau thong takin anau te chu lampan chuan na kalpui ta nga le mingi omna cabin a thlen chuan ama hmu tur reng alo om to lawa nurse hmu masak ber te chu zotin anni chuan surgery anei thu an lo shil tamai dark car alo liam ve nual to bok nen chu lampan chuan man hmo takin a tlan le nga la mahse awa thlen neu chuan engkim chu ani tur angalo ni zo vek to ba ka jengya po hmu tur alo om to lawa naw pai phalna a hming zia hnan vek chu lo hmu tirin shenian chuan kut khur dar dar hian na kenga damdo in corridor re taka chuan mangang takin a thu ta nuai bok a assistant chu ron lang thwain cctv record an sem that to thu chu ron hmu in engki ma chiang zwal zela shenian ta ni ro shi om na ba khen bel cha anei der si lawa jengya chu biak tumin voi tamako la mahse chan na renga om lawa chuta a phone na voice message alo nu chhia chu hongin jengya chuan atan chuan akal san ring thin hlut nei ve lo mingyo lam thlangzo ka nga in engkim chu thu top alo siama tuna chang chuan a thla zalen to tur thole mingyo nen chuan omdun ngei turin a shila mahse shenian chuan alo pom theilawe dingin anupui chu khoi hmuna pa omse zon hmu nge tuma anaw te ho bekwal ngalin airport mai ba ka rampon chwa theina zong zonga anupui lo ngai ven kwal tura shilin mengyo po chu a omna hmun she turin a shila jingyo chu zon hmu a thil ti zong zonga mo phurna langam tur le a hmangai em mukir le ngei tur chuan chana khole don tabok kumnga nuron langin reporter te chuan jingya lili ti an sha doctor lar tak chu komna hun nein damdoi siam chwa thar chatak alo nei le ring to a doctor thiam takani bok nen ana tho a that em awang chuan ani ber lili chuan a thil ton chhotle ma zong te soin akyang om ve reng a professor jang hautin om lo ni se chuan hetianga thlen thei bik lo tur thu soin a fak ve le a interview an zo nu chuan professor jang chuan doctor bia in jingya luna aron omle zau to thu a shila a shat na te an lo kir le don ta a doctor po chuan nga in anaw har sat taka anei nuwa stress induced amnesia anei dan te po so in professor jang chu a hlau thong ru le a engma she to lo se adu zok jingya lili tia ming thar nei ta bok chu arun kalta ka chuan phone chu da vatin anti ti a alu churun nom lo le dewin professor jang chuan alo zot thwai boka chumi nuwa a hriat na hlo chungchang chu soin anun hlui chetak shat kur le ai chuan tunna anei sa a chuan hlim taka om chu adu zok lowem ni ti in professor jang chuan alo zota chuti lai chuan afanu porun tlan lutin anu jingya chu arun kwa chata jingya po in anun hluya engchang nge thleng ti shelo ma se tuna chuan nun nuam le hadam thlak tak baka afanu akya nga oma atan chuan chu atok lutuk ti in lim dak chuan afanu chu akwa a atop ta